Awle, thlirtute, ka lo lawm leh vek chauh a ka channel ah. Mizo professional footballer Isak Valelruatfela Ralte leh Myanmar nula Miss Margaret te a inngaizawng a nih hmel a. An thlalak dunna hrang hrang enkual hianin a inngaizawng tih a hriat thei awm e. Mi chungchangah hianin Zela Ralte kan hria anga Dubai a awm kha. Khami khanin a rawn post a, a pawi lutuk tiin a rawn sawi a ni. Hei pawh hianin Miss Margaret hi a lo duh ru ve hle ni tur a ni. A wall ah te a rawn post a FB page ah. A star zia te, a duh zia te. Burma Miss chuan Mizo professional footballer fit tha deuh a rawn thur nalh mai, a fing tlat. Burma nula hi chuan Mizo mipa ngat hian dawh tiin a rawn post a. A mau tawi khawrhna vel thlalak rawn post kha amah chauh a kal emaw tih laiin hei an lo kal dawn a nih hmel a footballer nen hianin tichuanin hei thlalak hrang hrang hmuh kual hianin a inngaizawng ngei tih a hriat theih awm e. Thenkhat chuanin Burma mi anih avang hian an hmusit nghal ringawt a, Burma mi zawng zawng hi hmuhsit vek kher tur a ni lo a, a sual ho hi chu an hmusit mai la a awm lutuk a, amaherawhchu fel tak tak tha tak tak te pawhin awm ve a ni. Amaherawh chu he thil avang hianin footballer hianin Mizo footballer hianin dem a hlawh viau ang em? Dem lo hlawh ta pawh ni se a inhmangaih chuanin a tawk a ni mai a, keini lo sawisel ve chiam kha a tul ber lem lo a ni. Thawk khat lai rawn lar chiam Zela Ralte kan hria ang a Dubai awm kha khami khanin Miss Margaret te hi a lo duh ve hle ni tur a ni tihianin a rawn siam hial a, a pawi lutuk tiin mi fate hi chu Headset pawi lutuk mi fate hi chu tiin a rawn sawi a tukin kan zing tho ka zing tho chu ka tliak hnawp a ruk teh a ka star miss Margaret-i khan a riang lung lai tur dawn lovin leng dang chang a bet tlat mai kan subscribe nghal dawn tiin a fiamthu nge ni hei ah thu tak nge chu. A hriat loh a amaherawh chu hei a lo duh ru ve hle ni tur a ni. Zel Ralte hianin Miss Margaret-i hi a vei ve hle ni tur a ni. Post dang te pawh a siam nual a, an chhiar ta ila. Miss Margaret-i Burma nula hi ka star. He Myanmar lam nula hi zaithiam nge model nge film star a nih ka hre lo. A youtube channel hi ka en zeuh zeuh a, ka ngaihsan zawng a ni tlat. Mizo tawng kan tih bik Lusai Duhlian a thiam meuh lo tih a hriat a, a hriat chhun chhunah erawh a hmang hram hram eirawngbawl ram kal chawhmeh lak leh dang te a thiam fu a inti no lo inti miss lem lo va. Mipa in nupui duh zawng kan tih ang chian e kan super model miss ten rem leh rem lo tul hauh lo va english hman tal an tum ang chi kha a personality ah hmuh tur awm lo a nula fel tak a ni ngei ang. A hmel ah chu tha em em zui a contact nei te in lo awm lo maw tiin a rawn sawi ni. Hetah headset Miss Margarite number ka nei ta, nizan lamah ka post Myanmar nula hmeltha simple si a changkang reuh ka ti. Miss Margarite ngei mai kha a number mi pasarih vel laiin min rawn inbox pek a, khawvel hi a zim te a address nen lam ka hre kel kel ta a. A nu leh pa bul ralthlan camp ah te a lo khawsa ve naw naw thin ni awm a nia, a zia reuh tlat. Thahnem min ngaihpui zualin ka post screenshot an lo thawn. Mahse, tlangval zei lo. Social media uang thuang a tak takah chuan mi ngawi chawi tawngkam bungraw nei tam lo. Nula biak hmasak phei chu ti ngai miah lo tan chuan hui ha. Nula te hi be hmasa ngam, be hmasa ngam ni la chuan tun thleng thlenga ka single hi i ring em ne? Thin a sawi ni. Nula tam tak thik tawn a ni dawn a, Mizo professional footballer Valruatfela Ralte hi. Hetia Myanmar nula chhe lo zet maiin an ngaizawng ta mai hi then tam tak chuanin nula tam tak chuanin an sawisel dawn tih kha a chiang reng a. A then chuan an duh em em an biak ngam loh kha Myanmar nula chhe lo zetin ti hianin bialpa a nei ta chu a ni ber a, a lawmpui awm leh ling zawk a ni. Awleng pawh chu ni se kha tih chin zawng kha ni se video dangah kan inhmuh leh theuh dawn nia. Ka channel te milo subscribe a milo like sak thin avang lawm tawk ka sia. Milo subscribe a milo en sak a milo share sak zel turin ka rawn sawm bawk a che.